Tunah hianin te ah chengkawl kan chhit dawn a ni lo en chu chengkawl kan chhar ang kawng pawh kan ti lang zel ang nuam khawp ang tunah hian dar riat leh dar sarih leh ri lo an kal dawn mek a ni. Panin kan a kal mek a ni kawng hi turu khawp mai a umm engti pah ve zeuh zeuh loh chuanin ah ngaw lawk aw pawn lamah chuan ti lo teh a. Nuam khawp mai kum lo hei nuam hei rawh ang. Ah hei driver sap kal mek a ni tunah hian chengkawl chengkawl zawng tur an kal a ni sel turu lutuk he lam kan pan mek a tunah hian hei khawkar kawngah kan kal tawh a. E hei kan la thleng thei lo buaithlak khawp mai lui hi a hnamah mahni kan duh aiin. U Jono fans hei kan thleng thla tep tawh ang. Tun hian lui kan thleng dawn chiah te kan mission te ngei mai chu thleng ta e tui tlem khawp mai hei kan chhuk anga motor tang hian kan zawh dawn hei te te lui ngei mai chu. Nuam dawn hle mai a lum bawk si a tah hian hei an chhit zawh mek hei chengkawl kan man ve nual lo tah hian tlem a awm bawk a an hnar lam tang an zawh a chhuk phawt ang chhuk phawt ang. Kan zei lo kan zei lo ve bawk sia chuvang chuanin an zawh thlap ve phawt zel dawn a ni thuk lo thuk lo tunah lui thuk thei lo hnar lam tang an chhuk a. Ka toss in ka chhun e hello zawng zel ang zawng zel ang kham en mawn chir dum a tam khawp mai hei I chhengkaw te ka hmu bo kha a khai a buai thlak chho dawn riau mai hei a a va thuk ve tlai kha. Kaikawng an tam hle mai ha kaikawng hi. Chengkawl an tlem thung a ni. Lei rawng an ang vek a chuan in eng hun lo a hriat daih dai chak lutuk. Hei leh rawng ang vek a ni leh rawng ang vek. A pawi lo pawi lo chhar tawp rawh. Um. Man em sar sar awm em ehe hei ta eh ni lo lawk chengkawl hi tih mai mai lo ni lo a ni a lo chengkawl Lo siam rawh hriat a. Kai kawng hian tam em em a ni ringawt mai. Chaw kan ei dawn a an hmeh tui dawn khawp mai khang hu artui sial hlir hrisel na vek put put bat khai karega chi kha bun loh Kal phawt rawh. Ka hmuh te dah sawn ila. Ah. An kal sawn hun lo. Kan phei leh mai dawn lawm le aw. Ka hlap dawn che mawni le. Chin dang awm em chin dang. He tan tan te mai rawh tan. Hmarcha pawh kha an ti phawng bawk a bun lo lo rawh. Mukbang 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 tunah kan en ang ah ranung tam tuk a mahse light on chuan motor hnunga mukbang a tui lo thei lo an tih Purun vak an kal lo va, purun vak an nei lo va. Purun sen kan ngah mah mah zawk a ni tur a purun sen chu tam. Hrisel awm le purun sen hi hrisel awm le. Lui nuai nuai a tul tur a ken vek a ken vek tur. Purun vak chu ka hre tawh bik lo ang a kan lo nei lo bawk. En chiang rawh hriat ah khu khu tiang kar te khu hman maw ngai lo hei hetei khu in rawh khu a inzep puk theih zia khu i hmu ang khu a lian chu hei hetei hei hetah pawh a lian chu ti zel a ni lawm. A piah hi kan kawm vak ang chuan i chhan hnem tem sar. A hnem lo a ka hmu hnem a ni. Chhar ve nual tawh e hei. Chhar ve nual nual e. A hei an bih ngun khawp mai. Hmun a awm na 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 chu a lui hi pawn na te lui chu chak ai chhit nawm na chu chak ei khu. En ngun poh leh hei a awm ve nual zel a hi te lui nawm ve na nia. Hei tai pawh i chhar hmaih ha. Nau hnah te keu te te hei an awm teuh mai helai hi lian tha hlawm e aw an hawn teuh dawn Pathian zarah lian ve hlawm em. A rih zawng a phei chuan kg thum chu tling tawh ang a no zawng eng nge kan lui zo hi teh na tak kai kawng hi kan kawng a na lutuk a. He tai ka hmu leh mai chawlh chhungin tai hi khu khawiah a va mak kan lo en hman lo dang kan zawh lo khawiah khawi. G.I. Joe nih kha i hriat ang hi. Phengphehlep te nen. A kan lui zawh chu nuam phian mai hei zanin chu a nuam chho dawn chauh a ni dar 11 dar 11 leh tih chauh a la nia dar thum velah haw kan tum a Mihring ek ei ho hi lian mihring ek dik tak ei ho. Awle tunah hianin pawza kan rel tawh dawn a ni. Dar 12 leh minute 40 vel a ni a. Lunglei de atang lunglei lam panin kan haw ang chuan tai kan thil hman te ai ai maw a rit em mai te lang lo nakin ah inthlen hunah Kuntal khat vel man ve dual mai. Nuam e tihhlimna weekend. Aw tunah hian van kan thleng a lung leh kan thleng tep tawh a ni aaa zing kar lampang a ni tawh changtupa driver ka inkhalh thlak a kan thian thenkhat te hi he lamah hian kan thian thenkhat te hi. Kan thian thenkhat te hi helaiah hian ko a then chu ti hian an muhil tui tawh em em a hei kan nau hriatpuia kan thianpa kan nau a ni a ani hi. A mu tui tawh em mai a aw tihian tui takin lo muhil sela bialnu a sawi tak a lo mang mai mai sela tihian a ni hi chuan keini hi hei thian palel valen motor a khalh chho dawn a tunah hianin. Vanhne kan thleng chho tawn tan chiah a de atanga kan kal kha ani hian min chhawk a hei vanhne khua a ni a.